Amasa in he thun thu ngai thatu te kan channel min lo la subscribe lo in omani chuan khongaya min subscribe tu le like button min lo me sak le turin karon nge na cheu hun lo in her zel hian mi then khate tan hlim le lom na ni ron her chwa puya khovel par moina tlana hlim taka tu dangai lo valeng dun lai te tan po thenna ni aron her chwa pui ve bok si a chu khovel dan ani tlat si a tu han dan theile han hmal swat thei rual ani si lo zira po chu exam tura a ho angai si a mangai ber ma pui khovel par moina zong ai po a aril ru le ngai tuana a alo man zo na chu thenna ni alo her chuak don ta han kalsan a she em a abial nu chu midang tan po an lu ve tho ti a hai si lo thole zana ni a zira le bia ka chu ma puite ina chuan an lenga tin siama te chian dun po an leng ve a nui za fiam thu tho in an hlim hle a Ronald le zira chu tong chidangin an in koma Ronald chuan zira chu om man deuh se adu thu le ma pui angai na zia chu shil sak tura adu thu te chu a shil ve a zira chu angai dana ni lo hle a ma se ba wal me ani ve a anu pui alan ni si lo awangin zira chuan thil om zia han shil chu a she si a thiam pa chu a om man don lo awanga pui ati zia te chu a shila aril ru chu a buai hle maya ma pui chu han kalsan hu phur na riau aneya meichia hi zong ril ru tlem ngang hi an ni a Ronald la ma pui hian angai nat mel viawin a she si a thil hi a chiang lo thei me yang ti in a in ngai to na samaya ma pui anei tum a shil ringot chuan thil fel lo a omang ti a hlau si a namdang chuan in hwal na reng hi chung te hriat pui lovin an in hwal ngai si lova an in nei tum dan hi zong han tlang zar chi ani si lo an ti chu ma pui chuan alo Chhaithiam ve dewa angai thalo chuan biak boi dan ringot a zonga ma pui aron in rol ve ta ka wangin an thu soi chu an top ve ta a daria vela chuan siama te chian bun chu an ho ta a zira te chian bun chuan hozai an rel ve shi lo ani mel hle ma se anu chu amen ve reng awangin engma thu han soi thei ani si lova apa mu la chuan khuma changin o lo thian ve reng bok si a zira chu amang angril ru hle a ti tak mel tak hian ma pui hna chuan ma pui tun lai thlipui tle dan hi kaning riau me tha vela phei chuan asiruk la in alo thok anga kan che buayang ti hlau hle mei a han ti a bia ka chuan alo changa kumtin in asiruk la te chu atle thawalom a se buaina turin em ati che hlei nem alo ti a zira chuan in po kumin thli hian ati chelawang kan ti thei hlei nem a han ti a ma pui nu chuan zira thlipui hi i hlau viau ani mo a han tia bia ka chu alo nuya nui chung chuan zira hi chuan thlipui hi a hlau shan pa ve renga a pian chhuah pui ani tlatalom ati le a ma pui chuan uzir hlau du ma te che in te zong ala teuh lo me thlipui na ranin in alangai lo ve a han ti a zira chuan in hi ala ve chawk ania a han ti a ma pui chuan marap in le in sobrop deuh te chu ala ve chawk alom ma se in thapa ngai zong ala lo te ania a han ti a an nui ta dara ma pui chuan uzir naktuk emni ho thla ki tum a han ti a zira chuan kan tum ve chu ania ma se naktuk ka thu aniang chu a han ti a ma pui nu chuan zira i lo ho le huna chuan velvet pheikhawk min ron hon ta che shilonga chuan a tlawm si a ka ona a rei to khopa heta leitura om si lawa ka changam ve che a ka cha ve ngot mei te ang che a han ti a ma pui nu bok chuan naktuka mi ron tlaw pheila poisa te po ka lo thon don che nia a han ti a zira chuan i du phut chuan ka lo hon don che nia atamalom poisa thon po angai hlei nem ka lo ho huna i lo tlan mei don nia nui chung chuan a han ti a ma pui nu chuan
inu pui la chu i ron hon lo le nga la i lo ho le hun te chuan a hmel te pawh kan hmu ve tu ang chu a han ti a zira chu nui chungin ni e a ti ve me a zan a rei to awangin an thin ve ta a mapui chuan kawngka thlengin ava zuia an in mang tha ta a atu khwa lo wara zira chu bus nang tura kal atu awangin ma taka athawa a in siam pe hnu chuan mapui te in tlo adu awangin akal chhuak ta a thawmhnaw ken tur anga deuh awangin anu chuan champhai thleng a thla tur chuan a zui ve bawk a mapui te in an thlen chuan an lo tho ve to a anu chuan thingpui tal hi in ro u ati awangin an han thu khawmuang le a mapui nu chuan zira chu i ngai awm dawn hle mai zira nu i mo hmel la chu hmu achak awm te lul nen zira lo ho hunah chuan kan lo hmu ve to em ang chu a han ti a zira nu chuan mo hmel hmu tur pawh kan nei le pek lo ani awm hi a lo zuk then dei ani awm a sin mu le ngawi te mapui nu an tun lai in nei hi man lai kan lawm nei pawh an thluk hrip lo hi awm zia an nei hlawm lo ve a han ti a mapui nu chuan lo ni taka zira engah tle lul nge i nupui chu i then le mu kan lo ngah hlel ve ni na i vati ho tak ve le a han ti a zira chuan mai thina ka thena ka hruai le dei to alawm nui chung chuan a han ti a mapui chuan nui chungin e taka uzir i nupui chu i hruai le tak tak to mo keipo nupui then mai hi ka ngai dan ani lo viau a sin meichhia phei hi chu kan chan hi a chaw ni sa mai si a i nupui chu i ril ru zong zonga i hmangai tak zet to ka du pui a che a hmel mawi na zong lor zel hi zong mahni lu chunga mei ling che khol chauh kan ni ti hi hriat reng tur ania a ron ti ve a zira nu chuan mapui thu soi ka zom zawng tak ani mama pawh a nupui chu a ron hon ve le em ang chu a ti a zira chuan nui chungin ti te i chhuak to te ang kan tlai palange mapui min thla ve dawn lawm ni a han ti a mapui chuan dawn lawm ni ti chung chuan a zui chhuak ve ta nga la kawt chhuah thlengin ava thla a good luck safe return ti in mapui chuan a mang tha ta a thui vak pawh an la kal lo ti a chuan zira chu a ron leh hoya mapui chuan a lo thlir renga zira chuan mapui min thlir to su i du ang nge in ka nupui chu ka ril ru zong in ka hmangai ang ti ka tiam a che a han ti a mapui chu anui varvara anu chuan i ho mai a angai thiam lo mai tur a sin chu tiangin an ti ngai lo a han ti a zira chuan anu in a hriat thiam lo zia a ngai twa chuan anuia zaril ru hle a du le horo se a poi lo ve ngai zawng hlui te mai chu enga ma kan hmang to chuang hlei nim nui chungin a han ti a mapui pawh chu zira te an liam hnu chuan in lam panin an ho ve ta a mapui te chung chu an thawh hmalam an tul vak lo awangin puan bu a siama ni tin hian in nga pa in a puan chu a ta thina anu la chuan puan ta hi ngor deuh a tul ani tum anga kan om thei chuan fawang lama ta na hun i nei tlem dawn si a engkim changtlung dewa om hi adikani ati deuh reng meya moya te chung la chuan an ta ang hrimin engkima an som kur zut mai boka then khoweng ti pawh an tling reng ani mapui chuan zira ne na an tum dan te chu an ngai twa thina a chung te chei bol dan a ngai twa chuan anuia zaril ru hle a ma se mi thuruk ve te shebik hek lo le mapui chuan moya le kha chu a hmu deuh renga a moi tok chuan a chang deuh renga an ngai twa chian chuan a khongai ve hle thina ma se van nei thil thu a a hnu hnung zawk te a hmasa zawka an tran pal hlo chuan moya tan chuan mapui nei chu thil thei lo ani tlat si moya chu tlang hriata a bial pa ni ma se a ril ru le ngai twa na chu zira tan chuan a ser thiang hlim tlata mi du ve tlat te chu tu in nge dang theng le ni lai ni tlai ani a mapui chu a pi te ina chuan a lenga tluangi le usia mate thian dun chuan mapui chu atuka khahlui kalpui tur chuan
ron sawm an tuma mahse alo leng dei si a an ngah chhuah zaw lo awang chuan an haws an ta a mapui leng haw nen chuan khawlaia an in tawk a an in tawh chuan Ronald chuan siai suk pah hian hello good evening Miss Nightingale a han ti a mapui chu zadeuh mai hian a ron nui a siama chuan mapui chuan hming thar a nei le ta a han ti a tluangi chuan oi an nalh lutuk Nightingale hi chu sava hming ani na a kamawi tih zung tak ani Ronald tamita chuan Nightingale sam mawi tak ang zetin i mawi ani ka ring a ti a anui bok bok mai a tluangi bok chuan mapui in ina kan lo lenga i lo om si lova naktuka khawhluia kalpuia kan ron sawm dawn che sin a han ti a mapui chuan kanu te in shilem a han ti a tluangi chuan shile han kal ro u a ti a mapui chuan kan kalanga ni me lom nui chung chuan a han ti a tluangi chuan ani le jing chu e khama i lo phei dawn nia a ti a an in mang tha ta a jing chu e khama chuan mapui chu khawhlui kal tur chuan a in buat saya a in siam pe chuan kalmei a han tuma anu chuan kan thing da voi khatel i zuk phur potang a han ti awangin an zuk phur le a in an thlen meu chuan tluangi te chu an lo om reng to a thlen ve le chuan a in siam sok soka an kal ta ngala an veng khawhlui hi tuna khawthar chung tlang hi ani a hmun hi a nuamin a rem hle a tin boruak hi a nuamin a thiang riau boka mitam tak hmun ngei nat ani reng ani tin khawhluiah hian hmanlai thil hlui mak tak tak hmuh tur ala awma chung te chu sikpui lung te mura puk te puk leh lang te an ni mapui te ho pawh chu khawhlui an han thlen chuan siama chuan an hmun hlui a kal hmasak a rot awangin an vakala a hmun chu a lo hnimin hling sang pui pui te chuan an lo bawh luk mai a far nawlah chuan kan hmun hlui kan han kal khat em em zia hi chu a lo ti sam eta siama chuan lo chei fai deuh tur che u a lawm ti te u i kal san mai te ang u lung len te pawh a hnawt tiau veke a han ti a ti chuan an hmun ngei nat deuh pakhat an no pan laia an sikul hmunah chuan an zukal le a sikul hmun chu phul zau tak a awm ani a an sikul thlanga field te chu a ngai te te in a lo la awma an no pan laia hlim em em a thian te nena an infiam na hmun te chuan a lung a ti leng hle mai a thian pa hnenah chuan chumi sikul vel din dan te chu a hrila tin an nui zafiam thu thawh thiam ten sikul hotu hnena sikul an dil dan chu a sawi boka tluangi chu an piah deuh atang chuan a rawn pheia ka uma ma i thu sawi chu han sawi nawn le te ka hre ve chak em mai a rawn ti a siama chuan i hre duh tak tak maw nui chungin a rawn ti a tluangi chuan hre duh Ronald nena in kom lah hian hnampui tawng hi in hmang tha duh si lova kan hriat ve du pawh kan hre ve thei hlei nem a han ti a Ronald chuan yes thank you a lo ti a tluangi chuan Ronald hian ka thu sawi hi a man fu le pek lo ani hi a han ti a mapui chuan a buai thlak mai a ngai dan hian lo ngai ve mai te se nui chungin a han ti a siama chuan tluangi te thian dun chu an sikul dil laia an veng nui zafiam thu thawh thiam ho ten sikul an dil dan te chu a hrila an nui dar dara ti chuan field zawl phula chuan thla te an la hova mura puk lamah chuan an kal le ta a mura puk hi puk pasarih ani a hmanlai mura savalian tak mai mihring lak ching tak mai awm laia he puk hi hetlai hmuna awm ho ten in hum him nana an lo siam ani a chinna lungpher hlai tak tak a nei veka tun thleng hian a chinna pakhat chu hmuh theiin ala awm ani siama te ho wang pekla chuan puk an han thlen chuan an han in biruk chiaka an nui vak vak mai a tluangi biru chu an in tiam ruala puk kawngkhar chuan an han chin hnana puk chhunga tang chuan oi ka thaw ipik lutuk min hon thuai ru a ti a au riai riai mai a Ronald to wang la chuan
Hello, tuangi, how are you? Avati china. Tuangi la chuan chap chip chung hian alo an khuma anwa khon tange nge a alo chwa chuan u nau in fiam nan chuan avan deuh ve aron ti a anni ho nui zalu tuk chu an in sum theilova an nui dir char char hloma reimoi tok an chol hnu chuan an kalson tari a hon pa ani boka sikpui lung chu an tlaw phei le a an va thlen chuan an thu dala thla an han lama sari a alaya chuan hmanlaia chulaia cheng hmar zo te hoina kuta dar khaina atana akwa an siama chuan thingtuai mum aleng tok chu an rola apia a bong thit chhia chu an han khaya siama chuan a han vua a an no pan lai hla far chua lung li khi len lai vau be an soi lai chok hlei khi o ar khwan nau ban mel thai ti hla chu a han sa a ma pui chu an lam ngala an lam lai tha chu ronal chuan alo la man hmu a ani po chu an lam dan anga lam tum chuan aron su dir ve ui uya chuangin nui zalu tuk chu alam thei talova a chawl ta a ma pui po chuan aron zawm ve a siama nui zalu tuk po chuan ka kut a kham to emei ti chung chuan aron chawl ve ta a ronald chuan nui chung chuan keima chu lam thiam lo mule aron ti a anni ho chu an lo nui na sameya ti chuan zol bu kon lam chu an pan thata a ti chuan rei vak lo an thu a khwa alo tlai lam tak awangin khawzai an rel ve ta a kalkonga chuan ma pui chu siama nen chuan an kalma sa a siama chuan ronald tan alung kham zia le nula tlangwal ril ru a put pha tak dan te ma puin a du ve ani chuan zukhaw wangwanga anu le pa te zuk rona nei ngal mai a du thu te chu a hrila ma pui chuan siama chu engtia chan tu nge ni ang ti i na ngai to a thu tak deuh chuan u siam ke ni te zong du tlak kan ni lo hi ama in min du te ring po ni se anu le pa in min du ka ring lo engma lawa hian kan lo buai phi ve te anga engma buai chhuwa tak tak si lo hian in ta lu lo hi adik zokin ka hria a han ti a siama chuan i ngai dan le ama hi chuan alung kham zia che hi phatwa la om lova anu hi mizo ni ma se namdang ni na laia nei ve a nangpo ka farnu thawin ni a i ngai dan bak chu ti lui che ka tum love a han ti a ma pui chuan adikalom ma se a hne na chuan amoi nai the ang berin i han soi don nia ke te lul min ngai sang tu hi chu ril ru na taka siam hi ka du lova u siam ka ring tok che a aril ru tina lo turin thei to pin min han chwa pui don nia a han ti a siama chuan ma pui du ang chuan soisak a intiam ve boka kong tluan chuan an thiam pa chu tong an zir tira an nui thlabok boka in an zuk thlen chuan ma pui chu tluangi te ina chuan rei lo te chola atlai to deuh awangin a ho ve ta a ma pui po chu phai lam hna ala tul vak lo boka puan chu ni tin ata thina siama te thian dun chuan len na bera an nei awangin hlim takin an in kom thina siama te po july thatopa ho thatur an ni awangin hun an nga to lo hle a ronald pla chu ma pui chu anu le pa hne na nupui nei atan alo dil ve sek boka ma pui cheng sang khat man muli cheng sang khat a phal chuan pe mayang ati thina an nui dar thina ma pui nu le pa po chuan an leina tle thina ma se an fanu nei chun ani a hual dang lo nei lo ma se nei tiu chu an rem ti chia lem lo ani july thla chu hnulam ani a ma pui te chung po phai hlo thlo tur an nei zaw deuh awangin an chu hle a chen om nu la moi nen bia ka nen van siam yana nen an in loma ruala chu asur deuh renga ni tin mai hian phai chir diak zinga chuan an tol ni leng thina phai kong diak ziala chu soi hian a siak lova
ran dai khwar nen chir diak la chu chawn puar thlenga dai tur hi a oma a hre om ti pia lam hi ani ringota ma puite lom ho po ni tin mai hian phai hlo thlau turin an fe thina anni ho ve thung ero hi chu hre om ti hmel po an lang lova an nui thei bok renga siam lian na phei chuan nuam ati zia hi a soi jing dup mai a an lom ho chu ming an in phua hloma siam lian na chu wal tla hlanga moi chu chawn toi ma pui chu chin piangi biaka chu wal rianga ti in biaka chuan moi ming phua chu adu lo hle meya min ko vai chuan chira ka hni mang che a han ti a moi chuan wal riang a han ti ngal zaya an in koi zar meya hemini hian biaka lom roi ni ani a anu chuan e runga bol saka biaka te in koi zar an mu chuan theile theilo hian mama in tu sual pal ange a ron ti a moi chu thlam lampan chuan a tlan zela biaka chuan thlam bula chuan a ron pha a aman betloka chira chuan azuk nim ta a moi chuan oi ubia ka du to lo ati twara anu chu aron pheya mama in fiam na lutuk chin du tok to ro u aron ti a biaka chuan nui chung chuan kanu mi in mangai ve te hi lom in sakhi thing chung lo nan ti chu roll number ka nei ve ta ti chung chuan moi chu a thla ve ta a anu chuan in han chong du dan te hi avaturu tak em ti chung chuan thlam lama chuan a pheisan ta a ma pui te pahni po chu engma ngai tua theilo chuan an lo nui boka moi te pahni an lo thlen chuan moi chu aron tum bara siam lian na chuan moi avanwam char ve biaka chu ni ila ka che fe ang ati a moi chuan engtina ni alo ti a siama bok chuan engdang ni love phai lo tho nom zia ka soi mai ania nula hola an malwar mu lo hlawin kalkonga taknial po an in hlim tang hlom chi a phai lo tho lai hi niring se ka tingut mai a han ti a ma pui chuan awa han no pan thak tak em nula malwar te kan la lom hle ania ati zawa siama chuan apom betloka phai du ma chuan a hnim ve le ta a ma pui la chu chir dia clear nen bial chunga tang chuan alo chuaka siam lian a at leu luau dan hi chu oi iwa han hmel che tak em aron ti a moi po alung oi ve le to a biaka nen chuan an lo nui ve boka siam lian a chuan nui thu chung chuan meichia hi zong an lom hian an tawa an taula hian an lung oi lova aron ti a biaka chuan nui chung chuan a sorwal dani thiam khop mai ati a siama chuan ma pui kha rola ka khung lo chuan moi a taw don si a chira han nim dun khan an lom tlang ani meya wang chuan an lo thu mun ta a han ti a ma pui nui zalutuk in sum chuan siam lian ka nui chuang lawang ti chung chuan aron nui chuak thot meya an vai chuan an nui ta dar meya anu chuan aron kova thlam lam chu an pan ta a wa sur po chu abang deuh to a an chu e kham chuan biaka chu thlam luka chuan a thu a ma pui kuwa ken kha han sim ta che ka ipte a khana omang ati a meizial chu azu khulu tluta zial zu pa chuan azai ruta o kalen rual te u min don pui ve ro u khovela ka chai lai di vai reng mai zong ti hla hi aron sa a ala sak lak lo lai chuan moi chu aron nui chuak thota biaka zai po chu atop chut boka za em chuan aron nuia ma pui chuan u biaka tluka in ngai tlom thiam hi nui chung chuan aron ti a biaka chuan nui chung chuan ka hming kha kalo thei hil dir to asin awa han buai thak thin tak em aron ti a an vai chuan an nui ta dara lo sul ho hun do na mi pa le meichia tui in thea an ti a siam lian chu a phur hle meya moi hu phur lu tukla chuan ho hun to an ti po chuan thahnim ngai om em hian la ho lawang ati deuh reng meya biaka te thian bun chu an nui tat
anu chuan a rawn kota boka chu ve le siam lian chu a tlan thuta mapui te thian dun chu tui a rawn the ta chiam mai a biaka chuan a rawn zawm ve a mapui te thian dun chuan mengmang hlei thei lo hian an lo the ve a an hu zor vek mai a mapui mang ang chu a tlan chia a bial tlangah chuan a tawlh thlu le ngala siam lian ala chuan ring zetin Peter te chuan wal hi a rawn ti a an hmeichhia te an tlan chhiat tak awangin an ni pahnih pawh chu an bang ve ta a mapui te thian dun la chu an hu zor vek mai si a tichuan thlam lam chu an pan ta sang sang a an han in thlak fel chuan an haw ve ta a July thla pawh alo ral ve chep to a mapui te pawh chu an tul nep to hle a mahse thingtlang lo hmun ni a an nei awangin ol tak tak a awm thei chuang lova an lawm ho pawh chu an la in zui hnop hnop renga ni lai tlai ani a tluang hi chuan mapui chu atuka a u siam ate an ho dawn awangin a zana in thlana buat sai an tum thu le kal ve ngei tura a duh thu in a rawn sawma tin thian zazual pahnih khatlek lek sawma in thla tur an nih thu te chu a hrila chaw ei turin a sawm ngal boka an thian dun chuan tluangi te in a chaw ei tur chuan an in zui chhuak ta a zanria ei khama chuan tluangi u thla tura an sawm te pawh chu an rawn kal khawm hlawma nula sawm pahnih leh tlangwal sawm vel awr chauh an ni a record chu an play a an lam suang suang mai a tluangi leh mapui chuan eitur vel an buat sai a thei tui leh thingpui changvel te chu an sem reng boka zana rei tul tula gym ate thian ho la chu an zai thiam tul tul mai a siama pawh chuan a bial nu thar zo than pui chu zei deuh mai hian alo lam pui za za mai a tleivar thakang o an ti deuh reng mai a dar sawm pakhat vela chuan Ronald chu chauka ah chuan alo lut phei ve a mapui chu lama chuan a rawn sawm ve a a hlangai nat em distant drum gym review sa sak chu a rawn play dup dup mai a an vai chuan tui em hian an lam hnal hnal hlawma mapui hi lam alo zei ve hle a Ronald ta chuan alo ngai sang ru hle a an lam pa chuan mapui a duh zia chu a hril mol mola a Mizo Chhaithiamin a dei thin lo awangin an chek le vong vong thina a tawpa chuan a mitui a tlata hiala Ronald chuan mapui lungleng lutuk mole keima hnena nangma kalve ang o a han ti a mapui chuan Ronald keipu in ka ngai lutuk che lawm mahse I hnena chuan ka kalve thei lawang kanu ten an phal lo alawm a han ti a Ronald chuan a mitui chu a hru zawa mapui lam lawang mu ang nangma wangin keima ril ru tam tak ha mole a ti a mapui nena an lam lai chu an chawla pindana chuan a lut ta deya mapui chu a hril hai em a a ril ru la chu a buai tul tul bok si a lungthu lo tak chuan a bul thut thlengah chuan a thu a ril ru bai vai tak chuan a indum kun ta reng mai a a thian te ho la chu tui em hian an lam suang suang mai a chutia ril ru mu mal lo taka a thut lai chuan siama chu a lo kala a bula chuan a rawn thu ve a record zai keper nena rem tlat tlat chung chuan mapui khonge Ronald a rawn ti a mapui chuan amuta ni kha alo ti ve mai a kan zai tui dawn chawe mukati a alo mut bik mai le nangpo Ronald mut mai awanga I thu drink ten han lam ve vat mai ro ti chung chuan pindana chuan a lut ta a reipo omlovin alo chuak le vata mapui bula bok chuan a rawn thu le a miel hlim vak lo hian mapui Ronald khu enga tingi rizaya in khu tlat han hon ka tum la chuan atang na samai si a thin remin ka hong luya mitui nen lung che takin alo in hi thlop lop mai a ka biak po in min chang hlei thei si lova ni chin luk khan hlim takin in lam du ni mukati a angai na ka va Chhaithiam lo em engti ziange ni ta le a han ti a mapui chuan Ronald cha na chan te chu kim chang takin a hrila siama chuan
mapui apui ta ni hi Ronald hi ka huang chunga a lai hi chuan hlim taka siam ka du a ma se ril runa takin a ta si a pui ka tingot mai enge mule ani po thiamna alo nei boka an chung kwala belfak tak an lo ni ve boka anu Mizo tho ani bok nen in nei mei ula a tha ang a han ti a mapui chuan indom kun lap chung chuan usiam ka har san na ber po ka Chhaithiam lo ve amai ro chu hnam dang ti chung changa kha chuan kan in du a kan in mangai phot chuan engma nul swat na ka nei lo mishing te hi siam tu mit hmuah chuan bul thu mun vek kam ni a ril ru in mil lo le du dan in thu mun lo hi ke chuan nam sang le mi sanga ka ngai te chu an ni zawk eng po chu ni se nupui pasal in nei hi lom nei ang leka le lan mei hi chu adik ka ti thei lo ani Ronald nen hian tu na in nei ta mei la a hming chiat na khum tu tur chu keima buk hi ka ni dona kum kho dai tur ni hni khat leka puitlin hi chu ke zong ka ngai angam thei lo ani Ronald po a bele but lai ani a nakin loka aril runa chu adam le meng ti hi ka ring tlat ani a han ti a siama chu angoi wang ha ma pui chu engti kong ma in a min thei don lo ti a in sia a amang ang chuan ma pui mangai na zia tak tak hi ila shelawani hi ila tong tlem ema ka ngai thiama che tuna patling ril runa takin mitui ne na oma nakin lama aril ru ha dam na tur han soi sak vakte chu zan lam thil hian atuka dan tur ashil ve chawk asin ma se atoke nang hi chuan zan ina I chan chhuat thei tur po atuk I nga mel zel si a amang an thla ka ni hi ati a atho san ta dai meya ma pui chu aril ru a ha nge mei chiamala chu alung oi lo na samai si a ati ngai na shelo chuan chauka chuan a phei ve ta ringot meya tuangi chuan ma pui ilam kham tu emni alo ti a ma pui chuan zoi sap hian tuang pui lo kal lok te a han ti a tukver lam chu an pan dun ta a tukver bula chuan rei tak an ding du na ma pui chuan Ronald nen an chan chin chu tuangi ashila tuangi po chuan ma pui chu a khongai hle meya ti te ma pui Ronald chu izuk nem te ang ati dan ka sia ti hian tiang che zukho photla kanu le pa ni na kan in nei theina turin kalaudil ngat ngatang an phalve le lekha ka run thon don che nya tiang che ti chuan alung oi le me ang ati a apoi hleinem ka puanzar apoi hleinem ka puan ze pakhat kha ila kol ti ro ati a tuang pui chuan kole alo ti a ma pui chuan han la chuak la Ronald chu pek ve reng ka du ka thu soite po alorin pha takin a han ti a tuangi chuan ma pui puan chu aron la chuaka an pahnih chuan Ronald omna pindana chuan an zuklu ta ma pui chuan a puan te chu a han pe a theitopin a han thlema tuang puin alo soi pui ve boka atira chuan Ronald chuan en po alo en du lova thosi len zar po hlim an tum te chuan na me lo hian alo tanga rizai nen thosi len nen an in khu in an in zar hlia bur meya ma se atopa chuan ma pui thil pek te chu ala du ve ta a tlimin alung alo oi ve ta dewa tuang pui te chian dun po chuan ril ru ha dam takin pindan chu an chhuah san ve ta a chauka a chuan reivak lo an thu a ma pui chu a u in aron som ve ta ka wangin zandar hnia chuan an ho ve ta a atuka chuan siama pa chuan a fa pa te ho tur kha nan vok sum thum lek chu atal le ta a chung khat leina hnai vai zual te chu an soma ma pui po tuangin aron som ve a om ve le ta a jing chu e kham chuan tuangi te ina chuan a pheya avathlin chuan tuangi chuan an thin om te chu chhum tur sempui turin alo som vata bu fai chu thin ho ina chuan an handa kwal dan dana
an sem zo chuan tluangi pindana chuan record chu an la luta zoite hian an zai tir riai riai a u te thian dun po an lo lut ve a siama ero chu thenrual te lo hui hai tur le an zinga thu tur chuan a chuak le ta a Ronald chu han en reng reng po hian angui rui mea a tong tam lo em boka ma pui te sira chuan amuzala ma pui te thian dun chu an ti a an ni thian dun po chu an lunga leng ve hle mea twangi phei chu a chap lek mea ka pian hulama he tiang reng renga kalung lian hi kala sengai lo ati reng mea ma pui po chu engwala ni lo adik tak chuan alunga lengin akhwa a haru ve ngoi ani chundar som pahnih alo ri der to mea siama chu pindana chuan alo luta tluangi te thian dun chu fatu ho chu ei siam pui turin a ron tira anni po chu fatu ho chu ei siam pui tur chuan an chuak ve ta ngala cho an ei kham chuan an ni thian dun po chu champhaya riak chho turin an inbuat sai ta ngala an han in pei fel chuan kalzai an rial ta ngala siama naute ho lungai la chu an chap pur hlom mea a chang chenol pui chuan thla turin an chuak ta a kot chua an thlen chuan nu nau ho chu an top ta hloma ma pui le siama nau biak zwala le siama bial nu zo than pui chuan phai thlengin an zuk thla a phai ton tir lungdo a chuan an thu a thla an han la ho te a atu te ma chu an hlim thlot lova an ngui em vek maya siama chuan ani le kan kalanga kal ve lo tur hoin min lo thlir liamanga alung len thak don riau mai a tuma cha oi lo kan ti anga nam takin kan in hmule ang chu a han ti a chibai an in buk ta sap a siama le abial nu po chu chibai an han in buka khulai thleng luk khu min thla le ro ti chungin siama thla hlel lu tuk chuan asom mola Ronald la chuan ma pui nen an han in chibai meu chuan amit tui nen khwa a mumu mal thei to lova a then le lam hoin an lo nui tat boka twangi chuan champhai thlenga thla an tuma an in din chil rei tak hlom em awangin twangi chuan khai ka umama ikal to ang u kan tlai lu tukange a ron ti a phur lo chan an kal tange a Ronald chuan ma pui address alo lak the ngila tluangi chu aron kir thir le a zo than pui lung leng lu tuk chuan oi ma pui fian rial tlang thleng tal va tha le mai ani ka du ati a an lan the chung chu romol an invite lap renga en chimlo thapui ate ho chu an liam tange a zo than pui lung leng lu tuk chuan oi ma pui ho po ka peilo han ngai twa te zan in hi a se om don e me ka ngai twa ngam lo a han ti a ma pui po nui war si kha alo tap ve chep to a biak zwala chuan ho tura alo tur ve sek awangin in lam chu an pan ta a